man lai hian uchok te takte hi oma chu uchok chu lui bul lek ram hnoya achenga ate maya tennis ball ang tiat lek ani a mase akare chu azaw maya anui hian aka chu abing le lam atanga le lam zong tha anui china mi zong chuan uchok te takte kare zawa anti chin ani ni tin chu uchok chuan tho a asia a jingdar saria thawin tuk chuan atan tho panga a asia a chunudar khata a chun atan tho som panga a asia a relote amu hila kaida saria zanria atan tho som a ele a chu uchok chuan chung tho te chu aman thiam maya ma se tho te chu an tui lova thil ngai hi mai ni tin e chuan ani om vel le hala ni khat chu uchok chu athawa ti hian ngai to ta a voina chuan tho ka e pe lo ni tin hian tho ka e ja maya atok thildang ka e du to ati a mase chu uchok chuan a ma in thildang ala e ngai reng lova chu uchok chuan e tu dang omna she si lova ti chuan a zuanga ram hnuai chu chwa sanin e tur dang zong turin a chhuak ta a uchok chu ram hnuai atang chuan a chhuak ta a farm ava hlo maya uchok chuan solai hmuna chuan e tura tam hmel he mai a ti in ngai to a uchok chuan in chu e tura angaya a than chu amoi le a sen wang ani uchok chuan ma se ka e thei si lo alian lu tuk tlat ati a uchok chu in bul vela chuan ram sa mu ngai tumin azwang kwal vela ram sa chu ava mut ta a chu ram sa chu ate a avar buka alu chunga chuan thil sen hi a om buka ani na taka chuan uchok tan chuan alian maya a than chu uchok chu ate wang ani uchok chuan tunge ini ati a chu ram savar chu arun hoi tha a bakaw arkanya ati a uchok chuan enge e chin tho ka e ja a chuan ka e du to lova ati a ar chuan changpat ka e china ati a uchok chuan changpat chu enge ati a ar chu anuya hlia chuan alu chu a ngata a anhulu ka chuan ar chu changpat lian tak a ka chunga omnen chuan aron hoi chhuaka ar chuan aya atui lutuk ati a uchok chuan iu changpat kha itan chuan atui po ani the ma se ke ang uchok tan atui velo ati a chu uchok chuan farm chu azwan kwal zela ramsa amule ma chu azwang kwal zela ti chuan ramsa awa muta a chu ramsa chu alian maya arong chu abuanga samdum se tak anei boka achak mel maya uchok chuan chibaile tunge ini ati a ramsa chuan ne sakor kanya ati a uchok chuan enge e chin ati a sakor chuan bu pol ka e chin ati a uchok chuan enge bu pol chu ati a sakor chuan bom chunga thil eng se takhi a an ro mel boka uchok chuan bu pol kha itan chuan atui mai the ma se ke ang uchok tan chuan atui velo ati a uchok chuan farm chu azwan kwale charchara ran sadang hule nge tumin azwan kwal charchara heram sa chu asendanga athaw boka uchok chuan chibaile tunge ini ati a churam sa chuan oink vok kanya ati a uchok chuan enge e chin ati a vok chuan thil tam tak ke chin ma se ke chuan phekhok tui ka diber ati a uchok chuan enge phekhok chu ati a vok chuan thil dum rit tak hi aron la a apanga chuan dog martens ti hi ain jaka vok chuan rang takin a ezowa uchok chuan iu phekhok kha itan chuan atui po ani the ma se ke ang uchok tan atui velo ati a uchok chu farm atang chuan azwang bota a uchok chuan helai hmuna hian chu tui tak ka mu karing lo tina ma chu ain shila nima te chuan azwang phei zela chuta chuan ramsa engma a mulawa ma se pakhat hian lo mu a ase a kudle ke anei lo boka ma se le se tak sendang ania amoi lu tuklem lo ani uchok chuan tunge ini ati a ramsa chuan ru kanya atia uchok chuan enge e chin atia
rul chuan utuk te tak te ka re zau deuh ka ei thin ati a utuk chuan ati a aka chu ate the ang berin asiama tihan asoita a utuk te tak te kani a ka te tak te kani bok helaya hian utuk te tak te ka re zau tak an omlo mang thale ati a utuk chu arang the ang berin azwang hota a utuk chuan isha em thote he chu tianga tui lo tak chu an lo ni lo hi ti in angai to a zanria atan tho a eya chuan adam chhungin tho chu e ta char ani engtika ma achu te chu asoi se le to ngai lo ani atop ta